Awle tun thumah chuan hlauhawm lawr khawm tih SV Chhangte zia hi kan chhiar dawn a, he thil hi rei deuh hlek tawh mahsela ngaihnawm i tih ngei ka beisei a, hlawkna pakhat tal hmu turin lo ngaithla rawh aw. Rih lam tluang zawha thingbul lungbul bia kan nihna zawn atang ngawt pawha han chhut pawhin kan ram leh a chheh velah ramhuai hnathawh chanchin mak pui pui hriat tur a tam hle. Tin ramhuai hnena inthawi kan bansanna kum za chuang zet zawt a ni tawh chung hian kan ram leh a chheh velah ramhuai hnathawh thil mak a thleng reng reng tho va, a thleng mek bawk a, a la thleng zel dawn ni pawhin a lang a ni. Sap kan tih mai, mingo ho pawh khuan ramhuai hi an lo buaipui nasa khawp mai a, an lehkhabu hmun thuma thena hmun khat vel zet khu thil mak leh huai lam awn deuh vek a tih theih awm e. Nimahsela anni khu chuan an thlir dan a dang deuh thin emaw ni. Hlauh lam ai mahin mak leh ngaihnawm lamin a uai rit zawk niin a lang. Tun tumah pawh hian huai lam hnathawh thil mak te chu lawr khawm kan tum leh dawn a ni. Pakhatna, Sai Thuama leh Thival. Kum sangkhat zakua 45 khan Mamit District chhunga Reng dil khuah khuan Sialhau lam atanga pemthla Sai Thuama a awm a, a faten nupui pasal an neih vek tawh avangin a nupui dar chhungi nen chauh an khawsa a, chhun lai tak mi thawm vang reh lai tak a ni a. Sai Thuama chuan sum hmuna amah chauha hnang a hlai delh delh lai chuan an inchhung an mutna zawn vel atang hian mihring tlak bap bap thawm hi a hre ta tlat mai a, inchhungah tumah an awm lo tih a hre chiang nasa mai sia, mak a ti viau mai a. Tlak ri chu a hriat chian leh zual theih nan char bang chhanah betin a beng a chhi ta kar mai a, pindan ril lama thul an hunna zawn vel atang chuan mihring tlak thawm leh phun sep sep thawm a lo chhuak leh a, an thusawi chu sap thuaman a han hriat chuan a hmul thi a tho sung sung thei hial a ni. A pindan chhunga thul kiangah chuan hmeichhe ruang am ang tak sam var vek hi a ding a, a hmaah chuan pa dum ngul mai thau lampang awm eu pen pun hi a ding bawk a. Chu mite chuan Saithuama hi sial hau atanga seh Kan tum tawh a nia, nausen kha seh lo ni la chuan a nupui dar chhungi chhul thleng hian kan hmaih lovang a ti a, a tlak leh bup bup thin a. Saithuama chu an sum hmun lamah a phei leh thuai a, a aw a han thian hrawk a, inchhunga tlak leh inbethawm pawh chu a reh chhunzawm ta a ni. Saithuaman chu thil a hriat hma Kar khat liam ta khan an thenawmte nausen Thlalimi chu nat lawkna nei miah lovin a thir ngawt mai bawk a. Saithuama nupui Darchhungi chu amahin pindanah pawh a lut ngam ngai lo va, chawlhkar ruk hnuah an fapate awmna chhingchhip lamah an pem ta a ni. Mak tak maiin mihring tlak bap bap thawm Saithuaman a hriat zan chuan an pindan chhunga thul kiangah Thival lian tak hi an chhar a, chu thival chu 1967 thleng khan an kawl nghe nghe a. Mahse, 1967 vawkhniak zawn thla a dar chhungi thih zanah chu thival chu chin hriat lovin a bo daih ringawt mai a ni. Thival thingrem mawnga tha taka an fun leh an kalh that leh thlap hnuah chutia a bo ta ringawt mai chu mi mak tih a thling a, Saithuama phei chuan ramhuai hnathawh a ni a ti hial a ni. Pahnihna, ramhuai chawngchen chhimtu Hnahthial khua cheng neuh leh Lalpana te thian dun chu arbawh hnai mawngah an ramriak a, zanlaiah chuan chawng kan chen dawn e, kan chhaka ramriak te khi chawngchen chhim turin han hruai ve rawh u tia ramhuai tlang au thawm chu Chawngnewa te thian dun chuan an hre ta mauh mai a ni. Mak an ti kher mai, reilo te ah chuan ramhuai pahnih hi an lo lang hlawl mai a. Chawngnewa leh Lalpana chu ramhuai ho chuan an kar chiah a, chawng chen tur chuan ramhnuai ngawril lamah an hruai ta daih mai a. Chawngnewa te thian dun chuan kawngbo dalah meichher an chhi a, an mei ek chu a khat tawkin an nawr thla zel a. Hmun pakhat an thlen chuan in lian tak hi a lo awm a, Chawngnewa te chuan mak. an ti hle a. Khawvar hnaih lamah chuan ramhuai chawngchen an chhim thu chu tuma hnenah puang zar lo turin ramhuai ho chuan an ti a, in an thleng ta cheng a, Chawngneva chuan an thil tawn mak tak chu zep hni hne lovin a sawi chhuak ta nghe nghe a. A sawi ni vek tlai lamah a thih phah ta a ni. Lalpana erawh chu lukawlh rawtin a na thung a, thih erawh chu a thi em lo va. He thil hi a hun lai chuan a lar fu mai a, Pu Kawlchhiatan Upa Saihnuaia a hrilh dan chuan Chawngnevate Chawngchen hian vawk tar an rawn hawn hial niin a sawi a ni. Pathumna Thlarum leh Hadar Pu Rallianzuala kha Champhai khawchhuak ve bawk a ni a, kum sangkhat zakua 41 khan Burma sipaiah a han tang a, Japan ral pawh a han bei ve hial a, mahse Imphal lama an kal laiin an chuanna motor che sualah a inhliam ta hlauh mai a, kum sangkhat zakua 46ah Medical Board-in a pension ta a, Champhaia kan luh hlim khan kan in hi a rawn chuan kaina ber a ni thin a. Kan innel viau nghe nghe mahse a hriselna a pan tak deuh hnu khan Aizawla a naute hnen lamah a chhuk ta daih a, tawkfang chu a chanchin ka hre zui ta lem lo. Sialhawka an awm laia a pa thlarum chanchin min hrilh kha a mak ngawt mai. Zankhat chu kan kawmchara ramhnuai lam atang hian mihring na tuar rum thawm kan hria a, ka thil hriat ngai loh tak a nih avangin ka beng khawn hle a, chu thil chu a rawn hnai chho zel a, thli bengna lama awm ka nih avangin ka hre fiah ngang mai a, a rum thawm chu ka pa damlo rum ri hi a ang viau mai a, ka ngaihthlak chian pauh leh mirap lek lek mai a, mak ka ti kher mai. A changin ka nu hming hi a lam teh tlat bawk a. Ka nu hming chu Zachhingi a ni a, chu rum thawm chu Chhingi, hei ha, awi, ka nu tih te a ni nawk hlawm a. Zan reh lama thleng a nih avangin kan naute ho chuan hre ve lo se ka tih avangin ka pa mutui lai chu ka kai tho va. Ani pawh chuan a han ngaithla ve ngial a, mak A ti ve hle niin ka hria. Ka pa chuan ngun taka a ngaihthlak hnuah ka dam lai thlarum thawm a nih chu a ti mauh mai a. Minute sawm vel zet chu a rum awm e. Mak kan ti khawp mai. Chu thlarum ri kan hriat atanga ni hnih khat hnuah kan khawtlang chuan chap an hal a. An tam tham deuh a, tumah an inkanin an invil kual reng hman si lova. Tlai lam a lo ni a, feh chhuak khawng zingah ka pa a rawn tel ve ta miah lo mai a. Engemaw ti zawng tak hian kan hlauthawng ru hle hlawm a, zanriah eikhamah khawtlangin ka pa chu kan zawng ta a, chapkangah chuan ka pa chu a lo kang hlum reng mai chu a lo ni a. A ruang rawn thlen zan chuan a hma zan lawkah kan thawm hriat te kan ngaihtuah kai a, kan hlau hnuhnawh ta khawp mai a, a hma zan thlarum ri kan hriat kha ka pa thlarum ri ngei a ni tih kan hre chiang hle a, mahse midang hriat tir erawh tul kan tih tak lem loh avangin kan sawi chhuak duh ta lem lo a ni. Tin, khatih lai khan Hadar vuah kha an intihhmuh viau mai a, ka pa Hadar chu kan phum tel phal lova, Ka nu in ka pa sipai thir thing rem chhunga a thawmhnaw thleh hnuai hnung berah a dah tha a, chahbi nen tha takin kan kalh thlap bawk a. Aizawl atangin ka pa thianpa Pu Lawmzuala a rawn zin tumin thlalak hlui en tuma thing rem kan han hawng chu ka pa Hadar a thawmhnaw thleh hnuai berah kan dah kha a chung berah a lo awm ta va mai a ni. Ka pa thih atanga khawihsawn miah loh leh hawn miah lova kalh that kha a ni a. Chutia a hadar a lo insawn kual chu mak kan ti kher mai. Tum ruk lai chu a awmna ngaia awm lovin a lo insawn kual thin a. Ka nu chuan i pa hian a hadar hi a roh thin khawp a. A rawn kan thin a nih ngat hi a ti thin a, tun thleng hian mak ka la ti bang lo a ni, a ti. Palina thingkung tlu tawh ding leh chu. Thingkung tlu tawh hnu rawn ding leh hi thil vang tak leh chanchin mak danglam ber pawl a thleng hial awm e. Nimahsela a thleng tlat si a ni. Kum 1974 khan pawl rangah thingkung lian fe tlu tawh hnu chu mak tak maiin a ding leh tlat mai a. Mita hmutu pawh mi pahnih khat mai an nih loh avangin dawt phuah chawp mai zawng a nih hmel loh hle a. Ngaihtuah chian pauh leh a mak tulh tulh mai a ni. Kum 1174 khan Pawl Rang khua Pu Ro hnuna lovah chuan thing tlukar a zung pir chhuak deuh ngauh hi a awm a. A bul lam khuara tuitling chu sanghalin inbual nan a hmang a, a thing pawh a ro tawh nghe nghe a. Hal mai theih turin Pu Ro hnuna chuan a tangte chu hlawi fai vek a ni. Nakinah chuan lote an han hal a, mang an han khawh a, chu thing tlu tlawh chhan chuan buk te an zar a, chu buk te chu chawlhkar thum chhung vel tawmhul nan an hmang tawh a. Nikhat chu an buk te zarna lam an han pan chuan chu buk te tlawh chhan bera an hman thing chu a lo ding ta luah mai a, mak an ti hle a, chu thing chu engvanga lo ding leh ta ngawt nge a ni tih chu Tu hriat a ni lo, thli in a chhem ding leh a niang ti dawn se, chutianga thingkung tlu tawh han chhem ding thei khawpa thli na chu a tlehawm an hre der si lo va. Mi thenkhatin a ler lama a uai rittu atangte an hlawi thlak avangin a bul rit chuan a buk ding leh a niang ti tawk an awm bawk a. Mahse, chutiang ni se zawng an hlawi tirh khan din leh nghal mai awm a nih laiin chawlhkar thum hnu veng vawngah a ding leh chauh a ni a, chuvang chuan thil mak tak zawng a ni ngei mai. Pu Rohnuna loa thingkung tlu tawh rawn ding leh chu mi tam takin mak tiin an en huai huai mai a ni. He thil thleng hi a hmutu apiangin mak An ti bang lo a ni ber mai. Pangana sihhuai ṭihbai awm chu. Ka nu hi Riangtlei khawchhuak a ni a, tun hmaa an khua thil thleng mak leh a hun laia mite titi ti tamtu chanchin pakhat a sawi chu ka la hre reng mai. Kum 1162 chho vel kha a ni a. Nikhat chu Pu Thangchungnunga chuan a tih dan pangaiin a lovah a feh chhuak leh a, chumi ni chuan ni a sa kher maia Pu Thangchungnunga hahchawl chuan a lo vava sihtui tling chu a va dawt khulh khulh a, a chhawl hal fak khawpa a inhnu chuan a hma bak chu a bung chhunzawm leh mai a. Mahse chutia hna a thawh mek lai chuan a tui in lai khan laiking in telin a inngai hnunhawh ta tlat mai a, a ngaih a tha thei ta reng reng lo mai a ni. Ina a thlen hnu chuan a awm dan chu a chhungte a hrilh a, mahse an ni ho chuan i ngaihbel mai mai a nih chu, in tel tak tak ni la chu i in lai khan i hriang chu te an tihsan mai a, mahse Pu Thangchungnunga chu a ngaih a tha thei ta miah lo mai a, damdawiin lamah pawh a inentir ngial a, mahse chutiang lai king awm ang reng reng an hmu bawk si lo va, chutiang a lo nih takah chuan ngaihngam zan lovin a hawng ve leh ta a ni. Pu Thangchungnunga chu in a thlen atanga reilote ah chuan a awmna chin hriat lovin a bo ta daih mai a, chhungkhat laina zual deuh ten kil tin kil tang an han dap a, an hmuh mai loh takah chuan an mang ang tan ta viau mai a, khawtlang punah zau zawka dap an rel ta ngawt mai a, mahse khawtlanga an zawn dawn lai vel chuan Riangtlei khua nu pakhat chhul lam chian loh avanga mipa ngai pha zan lo Hrangvungi chuan Pathanga chu zawngbuai vel duh tawh su, ramhuai ho nen a sa kan insem daih tawh a lo ti a, mahse mi a mai a nih avangin a ni thusawi chu Menah thlakin tumah chuan an bengkhawn duh lem lo va. Khawtlanga tlangval tlawm ngaite chuan an zawn hrep hnuin Pu Thangchungnunga chu a ma lova a thlamah an hmu ta a. Nimahsela, Pu Thangchungnunga awm dan chu a danglam riau mai a. Thlam luhka takah chuan a melh ngai melh reng chung hian a lo ding ngawi reng mai a. A kutin thlam mang a lo vuan tlat mai bawk a. A hmutute chuan Pu Thangchungnunga awm dan chu an rap rilru ngei mai. An han bia a mahse hre lo ang maiin a chhang miah lo va, a en ngai chu a en tlawk tlawk ringawt mai a ni. Tlangval ho chuan intiam rualin an han kaisawn dawn a, a lo ding nghet tlat mai a. Chutah tlangval ho chuan pawhsawn luih an han tum chu le, ṭan a khawh nasa ta mai a, an khawih ṭha ngam der mai si lo va, tih ngaihna tak pawh an hre lo hial a, mahse kan ṭhahnem tho bawk a, a zawnin i zawn mai teh ang u an ti a, an zawn lui ta tawp mai a ni. In lam pan chuan an zawn lui ta zel a, chutia an zawn lai te chuan a duh lo lutuk chu a leng awr. awrh mai a, a tal nasa kher mai a. Mak deuh mai chu chutia an zawn lai chuan tal vak vak chungin an thlam lam chu a melh ṭawk ṭawk a, a kut zung chal hian a kawk reng mai a ni. An lo bul lawk a, luite luang an kanpui lai phei chuan zawn harsa khawpin a tal nasa zual sauh mai a. Luite luang chu an han kan fel ta tihah chuan a zal ta riai riai a. A taksa pawh chu a zawi ta vek a, a thi zui nghal der mai a ni. Pu Thang Chungnunga chunga thil thleng chungchangah hian mi thenkhat chuan khawsik pui vanga a a nih an rin laiin thenkhat chuan sihtui a inkhan khalai siah khan sih huai a awm anga chu ramhuai chuan a zar buai ta a nih te an ring a, thenkhat erawh chuan Pu Thang Chungnunga'n sih tui a ini atang khan a thla chu ramhuai hovin an laksak daih tawh a nih an ring bawk a ni. Parukna, Thangse nu leh Hrami. Kum 1942 November thla a lo her chhuah chuan Japan ral lian chuan Burma ram Chin Hills pawh a la duai duai mai a. Japan ral lian lo dan tumin British sorkar chuan kum 1942 August thlaah B-5V Force chu Mizoramah a din ve nghal a. Chutah tual chhung mi sipai bang pension tawh te leh Burma sipai lo tlan chhia te pawh lak luh an ni hlawm a. Thentlang khaw tlangval Thangse pawh sipaiah a lut ve a, nimahsela Thangse sipai tan atanga thla thum hnuah chuan an in chu a hrang ta tlat mai a. Thangse pa mang ang chuan hmuh vuaia bo leh thin. Tawh hleih theih loh thil chu keini hrawn chi zia zang a ni lo ve, a ti a. Hotute hnenah a fapa chu Burma rama chho ve lova anmahni awmpui turin a dil sak nghe nghe a ni. Thangse te ina ramhuai a chetna chhan chu ti hian an sawi thin a. Tumkhat chu Thangse nu Nuchhingi chuan an lo vavah bahra a chauva, bahra lian tak a nih ngei dawn hi tiin a phur hle mai a. Nimahsela bahra chu bahra danglam tak mai, mihring pian hmang ang tak Upa in Hrami an tih ang chi hi a lo ni si a, Thangseinu chu a hlauthawng hnuhnawh ta hle mai a, chu Bahra chu chhilh pawh a chhilh ngam tawh lo va, hmanhmawh takin a haw san ta a, chumi zan atang chuan Thangseinu chu a dam lo nghal char char a, chawlh kar khat chhung lekin a sam pawh khuih tham awm mang lovin a tla kawlh a, mak tak maiin a Bahra chawh zan atang chuan an inah ramhuai a che ta a ni. A tirah chuan lenghawn ar khuan hun vela an bang rin chhuak thintu an makpa fiamthu tiah an ngai a, an hau thin a. Tawk fang a reh hnuah zankhat chu ar bawm chhunga ar thum hlim chu an chiap vak vak mai a, meichher nen an tlan chhuak thuai a. Mak tak maiin ar ho chu van lamah an chiap chho chuah chuah mai a ni. Chumi zan chuan arpui leh a no zawng zawng chu a bawm chawpin an bo vek mai a, mak an ti kher mai. Zan reh tawh takah hian Thangsenu mutui lai chu inhnuai atang hian ar hmulin a rawn hawlh thin a, a tir lamah chuan vawk leh zawhte tihah an ngai mai a, mahse hun bi nei leh awmze nei taka a chet avangin ran tih ni theiin an hre ta lo va. A rei deuh hnu chuan ramhuai chu inchhungah leh sum hmunah a rawn che chhuak ta a. Hmuh chian theih si loh thawm nei reng siin sum hmuna arlawi chu a rek hlum thin a. An mang an pui ta hle mai a ni. Ramhuai chu inchhungah te lutin tui um hunnaah tui uma tui te chu a leih baw hawk hawk mai a. An men lai reng te hian a hmel hmuh chian theih si lovin khum banah te a rawn lawn ur ur a, thul mawnga an thil dah te a hai ruk ruk thin a, naupang an han ṭah hlek te hian rappui chung atangin vaimim fafua rawn vawm fur fur a ching a, chuvang chuan Thangse te inah naupang an leng ngam ngai lova, tungchaw hnuai hnung bera naupang kawi fang dah chu Chhuat laiah a lirh chhuah sak fo bawk a ni. Ni khat chu ruah a sur bur bur mai a, kawr zar lam mi mikhual an nei a, an mikhual neih zan chuan ramhuai chuan lungthilin a rawn vawm ur ur thin a. In neitute muthilh hnuah mikhual pa chu pathlang tlangban hnuaiah lu lam nghatin a mu a, a chhing suar suar a, tlangban hrui chu a phe dar dar reng a, mikhual pa puan ban te chu. an tla fai leh vek thin a. Tap chhaka meithuk chu thelh mih tawh ni mahsela a la eng riai riai a. Chutih lai chuan kawngkhar tlangrel chu zawi tein a tawlh riai riai a, tah chuan ramhuai chu a zep lut a, mikhual pa chuan a en reng a, Thangseia pa chu a rawn khuh khauh a, chu veleh ramhuai chu a rei ral ta a ni. Mikhual pa chu zun zung turin a tho va, kawmchar luhka a phul rawh pum phel phawk phawk phah tlar dul chungah chuan a ding a, chutia zun a thiar lai chuan char bang suit chung Thelhan atang chuan vaimim fafu ro hian a hnung zangah ramhuai chuan a rawn vawm sawk mai a, mikhualpa chu hlau lutukin a tlan lut nghal a. Nakinah chuan mikhualpa chuan a ning ta deuh a, ramhuai chu inbuanah a cho ta a. Mikhualpa chu se eka a vawm nek bakah a zan mu lai chu chirh diak rim chhe takin a theh ta chiam mai a. A tuk huante vikah Thangseite in chu a chhuahsan nghal vang vang mai a ni. Tlai khat chu Thangsei pa daileng tur chuan an kawm char a, theihai kung zar awn du lam chu a pan a. Theihai kung hnuai a va thlen chuan theihai kung ngheng chiah hian amah hnungchhawn zawngin palian tak samkir bum hi a lo thu reng mai a, mak a ti em em mai a. Thangsei pa chuan Kha, ngati nge khatah i thut reng ni? Tu nge i nih? a ti a. Mahse chutia a han biak pawh chuan a rawn hawi lo va, a chhang bawk hek lo va. Chumi zan chuan Thangse pa chu awm nuam pawhin a awm lo va, a fapa Thangse lah sipai niin inlum tlanchana ramhnuaia hun hmang mai a ni a. Thangse nu lah dam tih A nei hlei thei si lo nen an mang ang thu a hnih hle a ni. Vawikhat leh chu Thangseia pa chu zanah amah chauhin a riak a, a han thang harh chu theihai kung bula lo thu tho kha a kiangah a lo thu ngawi reng mai a. Thangseia pa hmuh lai reng chuan a ri ral leh ta mai a. Nakinah chuan upa ten hetiang thil chu Pem sanin a reh mai an tih kha maw tiin Sialhau lamah an pem ta a, chumi ni atang chuan an chhungkua chuan an inpui ber chu ramhuai avangin an rauhsan ta a ni. Upa te chuan Hrami laih chhuah chu thil tha lo tak niin an ngai a, an lo lai chhuak palh a nih pawhin zah ngaihna dil chungin an chhilh leh thuai thin. Chutianga an tih loh chuan an nun a tawi phah thin niin an sawi a, an thih kher loh pawhin ngaihbel theiin an chungah hmuingil lohna tak a thleng fo thin niin an sawi a ni. Awle, khati zawng kha kan thil chhiar theih te chu a ni a, tunlai chu chanchin thar lam hianin ka rilru hi a luah ve viau na amaherawhchu tichhuak tun thahnem tho tiin hetiang thawnthu lam hi ka rawn ti ta a ni a, ngaihnawm i ti a, i lo hlawkpui ngei ka beisei, inzavai chungah lawmthu ka sawi e.